Keimahni Kehila te leh Benaimanse damlo awm hrisel lohna leh eng eng emaw a tlak buak hrang hrang te pawh kan awm thei a, khang zing khang te tan khanin kan siur hi kan tiang a, chuan Pathian ram Pathian Hashem ropuina he khawvelah lo zual zel theihna turin kan siur te kan hlan ang a, chutiang chuanin kan unau lo kal mai tur te pawh tunah kan hria a, chutah chuanin anmahni pawh Pathian zarah Covid avang te a kal thei lo te rawn awm lo turin emaw Covid avanga buaina nei lo tur ten Lalpa Pathianin kan siur te min hna min thawh tir sel ang. Chutiang chuan hei keini pawh Malo te pawh vawiinah kan han in test ve ania, a result kan nghak mek a, a chung chu kan nia mi panga vel chu kan ni ve a Mizo tangin. Chu chu engpawh chu ni sela, kan siur te Lalpa Pathian ropui nan kan hlan ang a, Chuanin Khanuka te kan lo hnaih tawh a, engpawh chu ni se kut chungchang chu nakin lamah te la sawi zel tura in ngai tai lang. Tuna kan rawn sawi tum tak hi chu Lalpa Pathian in mihring fate nupui pasal inneih chungchang kan parasat hmasa atang khan kan zir anga chuan kan parasat ah hian kan lut leh kan parasat ah chuan kan zir tur chu engvangin nge ni Rakheli kha khami kan pu Yaakov-a khanin Marat Bakmela ah khan ngatinge a phum ve loh ngatinge ni Chulai Efrat kawng ah khan a phum tak tih chungchang kha tlem kan thai lang bawk turah ngai tai lang. Tiang hian kan hmu a, Genesis bung 28 chang chang khatah chuanin tiang kan hmu a. Yaakov-a chu Beersheba atangin a chhuak a, Lavan a hnena thleng tur chuanin Haran lam panin a kal ta a. Chutiang chuan Khazal te chuan tiang hian an lo sawi a. Esau-a chuan a fapa Eliphaz-a chu a um tir a, chutah chuanin ani chuanin a va um pha a tih te kan hmu nih chu. Chutah chuan Yaakov-a chu Yaakov-a chu a nu leh pa thuawi chuanin Kharan lam pan chuanin a kal ta. Chutah chuanin Kharanah chuanin nupui zawng turin a kal a ni a, a chhuah a u hnena tlanchhiat kha chuanin Kharan emaw Kharan lo emaw a u hnen atanga himna tura tlan chhuah kha a ni mai a, Kharan lam a panna chhan kha chu a u ina Kanaan hmeichhia te leh khatianga nupui te nei avang khanin a nu leh pa te khan a chipui te hnen lamah nupui va zawng tur khan an tih kha a ni ta a. Chutah chuanin Eliphaz-a chu a pa chuanin thu a pe a, Yaakov-a i that tur a ni, ka ro chan ai min chan sak a, chuvang chuan Yaakov-a chu i that tur a ni, tiin thu a pe a nih chu. Eliphaz-a kha kan pu Yaakov-a hnen atanga inzir, amah atanga inzir chhuak kan ti ve meng chu Eliphaz-a kha kan pu Yaakov-a zirlai naupang ni thin tih a sawi te pawh a nia. Chutah chuanin a pa thupek kha hlen lo a hreh si a, a pa thupek hlen lo a hreh si a, marawh chu a pa unaupa thah chu hreh bawk si a, chutianga amah lo enkawl thin tute lo nih ve avang bawk chuanin thah chu hreh bawk se engtin nge a ti ang tih ngaihtuahna buai tak nen a pa ina ti tura a thupek chu hlen a ngai bawk se a pa te zah na turin. Chutah chuanin engtin nge ti ang tih tia inngaihtuah laiah chuanin Yaakov-a hnen chu thleng ta a, kan pu Yaakov chuan ten thu rawn lo pe a, mi hi an sum nei zawng zawng leh an neih zawng zawng i laksak a, ei tur pawh nei lo khawp emaw thawmhnaw silh leh fen inthlakna tur pawh nei lo khawpa i siam a nih chuanin mithi ang a ngaih an ni dawn a tiin. Ani chuanin, E, chuti nih chuan ka pa thutiam chu ka hlen thei nih chu, tiin a pa unaupa, a patea Yaakov-a thurawn chu lahin mahni patea te thah te chu tute man an chak dawn lo a, amaherawhchu chu pa thupek a nih vang khan Yaakov-a a patea thurawn ang chuanin thawmhnaw te a pa ina a chhuah dawna Esau nena ro an insem khami a pek tam tak te kha a laksak ta a, tah chuanin a haw ta a nih chu. Tah chuanin kan hriat ang khanin Lavanana a lo mikhual dawnah pawh khan an dap vel a, a hmui te an fawh vel kha maw, a rosum a nei emaw tih ngaihtuahna ah khan. Chutah chuanin Yaakov-a chuan Kharan lam chu a pan ta zel a, chutah chuanin a kalkawngah chuan tiang hianin Tehillim bung 121 na mi kha kan pu Yaakov-a sawi a ni e tia sawi ta pawm a, chutiang khian a chham ta a nih chu. Tlang lamah te khian ka mit ka han len chho vang a, khawi lamah nge mi tanpuitu tur lo thlen ang tih a sawi a ni. Nge ni tih chuanin Kharan lam pan khan a kalna chhan chu tuna kan si ur lai hi kan sawi tawh khan nupui pasal inzawn chungchang kan ti ta. Kharan khuaah chuanin kal a kal ta Kharan khaw lamah chuanin marawh chu a rilru a lo langah chuanin a pa Iskhaka Iskhaka'n nupui a duh hunah kha chuan a pu Avrama kha khanin a chhiahhlawh Eliezer-a kha sanghawng sei sawm thil tha tinreng phur khanin nupui kha a zawn tir a nih chu. A va zawn Buai pawh ngai lo khanin kan hria a, kan pu Iskhaka kha chu nupui zawk khan a rawn pan kha a ni mai ta a. Chutiang chuanin kan pu Yaakov-a khan a rilru hah em em mai ni chu. Ka nu leh pa ten nupui zawng turin min ti sia, Kharan lamah nupui va zawng hmu turin min ti sia, amaherawh chu tunah chuanin ka tiang nen chauh hei Kharan lam chu ka pan dawn ta sia, engtin tak chuan nupui chu zawng hmu ang maw? tiin nichina Sam Bungza leh 21 na thu kha tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang a, khawi lamah nge mi tanpuitu tur a lo thleng ang? A mang ang em em mai ni chu nupui zawn engmah nei lo thawmhnaw hak lai leh tiang chauh nei tan kha chuan mi rama nupui va zawn tawp mai kha chu huphurh awm tak a ni chu maw? Huphurh em em mai a, kan sawi tawng khanin a pa nupui zawn dan, a pa ina nupui a hmuh dan zawng zawng engkim a hre ve vek a, Sanghawng sei phur sawm teh meuh mai rosum nen nupui zawng khan ta mah ve kan sawi tawng ang saruak ti mai ila in a kal kha ania. Chutah chuanin amah leh amah rawn inti chakin tiang hianin nichina kan chang sawi laiah kha zantin mai hianin Arvitah hian kan sawi thin hi maw khami Amida zawh hian chang hnihna kha tlai hi a rawn cham leh ta kan pu Yaakov khan mi tanpuitu tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang tiin Lalpa Pathianah ka innghat tawp mai. Lalpa Pathianin min tanpuitu tur chu a rawn ruat mai ang tiin khami chang khanin kan pu Yaakov khan rawn sawi leh ta a nih chu. Chutah chuanin Matronita tia lal hmeichhia nen chu maw lalnu nge a ni anga mi ropui deuh mai pakhat chuanin tiang hianin Rabbi Yese ben Halafta chu a zawt ta a nih chu. In Lalpa Pathian khawvel lei leh van siamtu ka bulah hianin chakte a awm ve a, ka va en zeuh zeuh thin a, en siur ngaithla ve bawk ang aw. Chutah chuanin chu hmeichhia chuan a zawt ta a, engtiangin nge ni Lalpa in Pathian chuan ni ruk chhungin lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng te chu a siam zo kan tia, Vaikhulu a hramin var e kawl che vam kan tia, Sabbath zanah kan cham ni chu lei leh a chhunga awm zawng zawng te Lalpa Pathian chuan a siam zo ni sarih ni chu tithianghlim ni sarih ni chuan a chawl ta a tia. Chu hmeichhe nu Madronita chuan a zawt ta ni chu Rabbi Yesai chu. Ni ruk chungin lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng a siam zo anih chuanin Lalpa Pathian chuan tunah hian eng nge tih tak? Lei leh van siam ni chu chu ni ruk chung khawvel siam tan tir ni ruk khan a zo vek tawh a, a chhunga thil awm zawng zawng a siam zo tawh tih si chuan tunah eng nge tih in Lalpa Pathian chuan a ti anih chu maw? Rabbi Yesai chuan tian a sawi ta a, Lalpa Pathian chuan eng nge tih maw? Enge tih i hre duh maw? Mite innei tur, mite innei tura siduk kan tih hi, innei tura inremna tura inbiak remna maw, insiam remna hi tun thleng hian Lalpa Pathian chuan a ti char char a ni. Ni ruk chhunga lei leh vana siam zawh atang khan a thi ni chu. Chu hmeichhia chuanin a Madronita chuan, Chung mai mai te, thil har a ni dawn mi, kei pawn ka thei ang chu, thil buaithlak an hleinem, lo en chat e, ti a ni chu maw? Tah chuanin ani chuanin chhiahhlawh sangkhat mipa leh chhiahhlawh hmeichhia sangkhat a la ta. Tah chuanin ani chuanin Pathianin a a tih ang a tih ve tur chuanin tih tum ta a, a suih rem ta a nih chu. Nang leh nang hi innei nga, nang leh nang hi innei nga, inah lut ula tikhanin in innei dawn nia tiin chhiahhlawh ho sangkhat rual zet mai chu a suih rem ve ta a nih chu maw. Chutah chuanin zanah chuanin kawng leh lamah rei tak inngaihzawn tawh hnuah pawh hian kan in nupa te inhauh chang inhmuh thiam loh chang a tam a ni chu. Mi sangkhat zet mai hriat pawh inhre ngai lo, inngaizawng pawh an lo va insuihzawm tawp chu Mizoah te pawh hian ah insuihzawm tawp thenkhat hi a inhmuh hian ah ha inti tawn ve ve te pawh hi awm thei a ni chu maw. Ah ka hmuh thum a ang i ni hauh lo mai a inti te pawh hi thil awm thei nia insuihzawm tawp chuanin engpawh chu ni se kha chu ih kawng hranah dah ta ila. Zanah chuanin a intibuai nasa mai nih chu. An mizia lo inmil lo, a inrem lo, tawngkam khat lek inbak, inbah tawn tikhan in a in khawih nasa ta mai nih chu. Zingah chuan an lo kal ta chu nu hnenah chuan, Hei rorel kan ngai, hliam ka tuar, ka kut enge a nih, a vuah, a vaw vung, ka ke a tin a, ka lu a ti thi tiang vel kha tiang khan mi sangkhat zet zingah chuan nupa zana rem leh rem lo a hanin sangkhat zet inhriat pawh inhriat pawh tawn lo hain tua rem tak tawpah chuan khatiang kha tam tak an rawn awm ta chu Romi rel sak rawh tiin an rawn pan ta a nih chu. Ani chuanin Rabbi Yessia hnenah chuanin chung chungchang chu a sawi ta. Ani chuanin tian a hnenah chuan a sawi ta. Nupa a insiam hi Juda fatena nupa tha taka insiam a hi nupa din a hi maw? Nupui pasal inzawrh an chhungkaw din a hi. Lalpa Pathian nena Juda fate Aigupta ram tanga a hruai chu a tuipui sen an kan dawn a, a lehlamah Faro sipai te an awm a, lehlamah thlaler zau tawk a awm a, lehlamah tuipui sen. Khatiang anga buaina an tawh a, an sut kian a, khatianga theihpatawp an chhuah ai khanin tuipui sen kan ai kha ang chiah khanin he nupa insiam hi thil harsa a ni. Chuvang chuanin i ngaihdan ang mai mai a mi sawi rem chi a ni lo ti khanin a lo sawi ta a nih chu. Chutah chuanin kan sawi tawng khan kan pu Yakov a engmah bungrua nei loin Kharan lam a thleng a nupui zawng turin a mang ang em em mai a, mahse nichin kan sawi ang khanin tian chham kan tih kha maw tlang lamah te khian ka mit ka len chho ang, khawi lam atangin nge mi tanpuitu tur lo thleng ang tiin mang ang em em tawngtai a, mahse tawpah chuan Pathian remruat a ni tih an ngaihtuah chhuah leh khanin mi tanpuitu tur chu lei leh van siamtu hnen mi a lo thleng ang tiin rawn chham ta a nih chu maw. Chuvang chuanin min siamtu ina nupui pasal min hmuh tir dan leh min pek dan hi keimahni na kan duh vang reng leh kan zawn vang reng te pawh lo ni kher lo thei ta a nih chu. Chhan chungah te chuan kan ni sama, kan thlarau, kan nefes ina a mil tur ang kha Pathianin min zawn sak thin a ni. Chu chuan ti an sawi leh ta ilang. Tuna kan zirlai hi i Matokha awr atanga kan en a ni a, tiang hianin chhunzawm leh ta ila. Kan pu Yaakov-a chu Kharan lam, Beerseva atang chuan a chhuak a, Kharan lamah chuanin nupui zawng tur chuanin a pa Iskhaka thupek ang chuanin a kal ta. A pa Iskhaka kha chu kan hria, nupui khan a rawn pan a ni mai a, ani kha chu nupui zawng turin a kal kha a ni ta. Lal Shlomo chuanin tian an sawi a, kan khakhamin ten Sipur an rawn pe a. Lal Shlomo chuanin fanu duhawm deuh mai a nei a, fanu fing si, fel si, tha deuh mai tanua tak a nei a. Chutah chuanin mifing ho, thil en thiam ho te chuan tian an hmu ta a ni chu. I fanu hi nakinah mi rethei tawp, a aia rethei chuang awm lo in nupuiah a la nei ang tiin. Lalslomo chuan a ui pawh ni chuang lo ang maw, ui pawh ni chuang lo a tian a ngaihtuah ta. Chutiang thil chu engtiang nge thlen thei ang? Lalpa kut chu engtiang nge chutiang chuan a thlen tir? Lalpa chuan thlen a thlen tir. Engtiang nge chutiang thil mak chu thlen ang? Nih chuan en chhin a fiah hmuh chhin ka duh ni, tiin sawi ta a. Tah chuanin tiang ngaihdan a siam ta a, a ngaihdan ang chuan kalin tuipui zau tawk maiah chuan in ropui deuh a sa chu inah chuanin vengtu upa leh ama tana rinawm tak tak te aniang chu mi tam tak mai a dah a, tuipui lai takah chuanin tuma kal pawh theih loin engemaw amah leh khatiang ang lawng emaw hmang lo chuan kal pawh theih pawn lo a, a vengtu tam tak a la dah zui a ni. Chuan amah chauh chuan chahbi a kawl bawk a. Chutah chuanin engtin nge Lalpa Pathianin a nupui pasal engtiangin nge ni a suihzawm teh reng tih en tur chuanin tikhan ruahmanna a siam ta a ni. A tawpah chuanin mi pakhat, tlangval pakhat kan ti meng chu ei tur nei lo, a vak a vak a, ram palai lengah zanah mut zan dawnah pawh chuan mutna mai tur la hmu lo, a tawpah chuanin ramsa tena saruang an ei bang maw bawng lian chu bawng lian ti mai la an mutna tham turah chuan bawng an ei bang tikhanin a nak ruh te a la kual reh rui mai ta kha a hmu fuh ta. Tah chuan rei eng emaw chen chu ka mut theih takin tih emaw khatiang khanin ka tawm hul tawm fuh theih takin tiin a lut ta a nih chu. Chutah chuan rei pawla awm hma chuanin mupui lian tawk tak mai chu chu a saruang ah chuan rawn fuhin rawn ei chu tum ta a. Amaherawh chu ramsa te pawh hi mihring te pawh hi thik thu chhe deuh mahni ta hauh deuh mai hi kan nia. A thian ten an engemaw ramsa pui emaw a mupui ten emaw an rawn ei ve hlau khanin hmun him lam zawng khan chu mu chuanin chu saruang chu a pu ta e an tia. Tah chuanin a thlawhpui ta a, tuipui chhungril ti mai la, khawmual tanga hla taka Lal fanu Lalpa ina in a sak sak chhawng chung zawl inhawng maw a chhawng hnuai lam kha chu kan hria Lalpa chauh in chahbi nei a tumah luh theih lawn lo a, luh thei ni lo a chuanin a chhip zawlah chuanin chu saruang chu ei tur chuan mu chuanin an tumpui ta a, a chuan a duh ang chu ei aniang chu a chuan zing ah chuanin chu tlangval chu an harh ta a, an tho chhuak chu tuipui mai khan lo hual khup mai a ngaihna a hre lo maw inchhawng tuipui chhungrila inchhawng sang tak mai tui lailia inchhawng sang tak mai chungah chuan a lo awm ta a ni chu tah chuanin Lalfanu chu tawngtai turin zingah chuanin chhuat zawl chu han pan ta a, chhuat zawlah chuan chu tlangval chu an ta a. Tah chuanin an han inhre chiang a, hei ngat nge te i lo awm ngawt, ramhuai ngei nia mihring maw, eng nge ni khatianga lo awm ngawt thlawhna la awm dawn lo a kang hun lai chuanin ani chuanin a mihring ka ni Ben Adam ka ni e, chutiang khatiang chu ka dinhmun a nia, chutiang khatiang chuan ka awm a. Tiin sawi ta chu nu chuanin anih chuanin engmah nei bawk si lo chutiang ang mi khawngaihthlak chu tiin ei tur te pe vein thawmhnaw te pe a tikhanin a chanchin te inhre chiang a an han inkawm chiang zel a hun engemaw chen a bula chen hnu khanin mi tha tak leh mi fel tak a ni a mipa tluangtlam tak a ni tih an hriatah khanin a hnuah chuanin mi khakham Torah mi thiam tak Torah engemaw chen pawh lo zir ve tawh khatiang ni tiin hriatah khanin a nupui tur khanin a duh leh duh loh kha zawt ta nih chu maw? Chu Lalfanu chuan nupui atan min duh ang em? Chutiang khatiang chuanin inneih mai te rem i ti em? tiin an zawt ta. Ani chuan a tu mite chu hriatpuitu-ah kan la mai ang chu tiin hriatpuitu-ah chuanin van tirhkoh te chu an nei ta a. Chutah chuan tlaia inziah angah chuanin ama thisen chu an ti chhuak a, an inneih lehkha chu ziak fel ta tichuan nupa an lo ni ta nih chu. Chutiang chuanin a enkawltu khami invengtute khanin lal kha an han hrilh khanin mak kha ti em em mai nih chu. Chanchin tam tak khan zawt a ti khan a hre ta a. Tah chuanin Lalpa Pathianin a mihringte innei tur, nupa insiam tur, mihringtena kan finna ina phak loh zia, engtin nge Pathianin a nupa insiam tur hmeichhia leh mipa khawi apiang nge tih pawh ka inhriat loh, engtik apiang nge tih pawh ka inhriat mang loh te kan Pathianin kan hriat nupa min siamin tikhanin chhungkaw hlim tak te min din tir thin nih chu khatiang ang kha kan hriat phak loh zia pawh chu ta tang pawh chuanin kan hmu thei ta nih chu. Chutah chuanin kan rawn sawi tumah chu kan kha kha pakhatna chuan ta nupa a insiam hi mihring tena kan ruahmanna a ni lo a, Pathianin thlarau min pe a mipa leh hmeichhia hi ka hmel hriat emaw hmel hriat lo emaw Pathian hian keimah hian Nesama ka tih, ka pianpui nihna Pathianina Nesama min pek a, min pek nena inrem riau hmeichhia hi Pathianin a siam a. Chu Nesama nena inrem riau chu Pathianin nupa min pe thin ni. Nefesh kan tih chu kan thlarau nun hi ni mai tang a. Tah chuan kan Nefesh chu kan rawn thawk chhuah hunah hian Nefesh hei Nesima maw? Nesama ka tihna. Kan Nesama kan Nesima maw? Khatiang khan Nesima hei kan thawk hi ni ta tawh kan tih ang te kha a lo ni ta. Khami lo chhuah khanin a lo chhuah khan kan Nesama kalkawng chu ruak a nia, ruak kalkawng chu enge ni hei kan aw lo chhuah hi dibur a ni ta. Chu chu engpawh chu lo ni se, Pathianin a nupa min siamah hianin keimahni remruat, keimahnin a kan duh dan leh engemaw a insiam kan ni lo a, Pathianin a ni tur leh inrem tura a duan reng kha kan lo in nupa kan lo insiam ta thin a ni. Chutiang chuan kha khamim ten an sawi a, nge ni Midrash lamah te pawh niang chu Evi leh Adama pawh kha mi pakhat an nia, mi pakhat hi chu hnung lam leh a pakhatin an inzawm a, pakhatin lehlam a hawi a, pakhatin lehlam a hawi a. Lehlam lehlam in hawisan chuanin nupa insiam thei lo. Chuvang chuanin Pathian chuanin a muttui lai tak chuanin nge ni a then hrang ta a, Adam chuan a hei chu ka anpui tak a nih hi le, ka nupui tur a nih hi le tiin nupui a siam ta a nih chu. Chuvang chuanin Pathianin nupui tura min pek te hi kan thlarau nena inmil tur tak min pek a nia. Chuvang chuan nupa kan lo nih hunah hian hmeichhia pawh nia nga mipa pawh nia nga inhriat thiam tawnna te a ngai a. Kan hmangaih tak te hi Pathianin min pek a nia. Ka duh duh dana ka tirh ko emaw ka duh duh dana ka enkawl tur pawh ni bik chuang lo a. Chuvang chuanin khatiang kha kan hriat thiam a ngai a ni. Mipa te pawn a nia nga Ngaihzawng kan neih lai chuan hmeichhia te kan duat em em a, an duh ang piang te kan tia hmeichhia nuam an ti em em a, kan han nei ta, kan duh ang piang ti ve tawh tawh hun tur emaw kan tih mai chuanin kha kha nupa insiam dan tur lo nih chu maw. Kan inneih lai pawh khanin kan tlangval lai emaw kan nula tlangval lai ang che kan kher chuan hmeichhia khan hlim reng thei dawn nih chu engpawh chu ni se. Chu chu nupa kan nia, nupa chuanin Nesama leh Nesama inthlunzawm kha kan lo ni ta a, chutah chuanin kan inthlunzawmna tur chuan eng nge ni pawimawh em em kan tih chuan dibur hi tawng hi maw tawng hi nge ni tawng kan tih chuanin nupui pasal te kan sawi tawh ang khanin inhmatawn kan tih chuanin inhmatawna inlungrual taka awm tur chuanin eng nge ni pawimawh kan tih chuanin lefa kher pe a kher hi a dik lo ni chu maw lefa kher pe a kher kan tih chuan kan thinlunga awm ang kan sawi miah loh hi a ni ta chuvang chuan pe leh lef kha a thuhmun tur a ni. Chu chu enge ni kan tih chuanin kan nupui kan nupui te bulah pawh khan tlang takin kan ngaihdan te kan pasal te bulah pawh tlang takin kan ngaihdan te kan thinlunga awm hauh lo kan pasal te bula kan lan tir reng emaw kan thinlunga awm hauh lo kan nupui te bula kan lan tir reng emaw kha chei chuanin chhungkaw indin kha a theih dawn reng reng lo chhungkaw hlim din kha a theih dawn lo ni Pathianin khatiang tur khanin min siam lo a ni sama in mil tak min pe a khami kha tawng hmang emaw Nupui te bulah pawh ah mipa kha nia lawm tia ngawih reng tur a ni lo nih chu. Nupui ten an fel phawt chuanin chhungkua hlim a. Chutiang chuanin i Pirkei a vote ah sawn lo sawi mahse Pirkei vote ah sawn lo sawi chu hmeichhe bulah tawng tam lo tur chu lo ti mahse hei chu a tih chu khawvel thil a ni. Engemaw khawvel thil ho lutuk sawi tam lo tur tihna a ni mai a. Pathian thu emaw chhungkaw chhungkaw fa chhungkaw chanchin emaw chhungkaw ka inrem theihna tur emaw i khatiang ang Pathian thu emaw kan chhungkua inkal kal dikna zawk tur emaw nupa ka inrem tan tur a nih phawt kha chuan mipa kha tawng tlem miah lo tur a ni tawng ngar ngar kha pawi miah lo a ni chu maw chu chun ta se lang chumi chungchang chu duh tawk ta ila Pathianin nupa a min siam a hi nupa a kan insiam a hi Pathian remruat a nia kan nisama kan thlarau milpui tur Pathianin min pe a a engemaw tia kan va zawn hmuh a kan neih mai mai lo. Chuvang chuanin Pathianin kan milpui tur taka min pek te nena inrem taka kan awm a, an duh dan, kan duh dan kan inngaih pawimawh tawn a, khatiang khanin kan awm chuanin nupa hlim, chhungkaw hlim kan din ang a, chhungkua hlim chuanin kan ke hi lah nuam a ni mai a, chhungkua hlim chuanin kan nun pawh a nuam a ni mai, khawiah pawh awm ila maw kan nun a nuam a ni mai, chhungkua kan hlim a, chhungkaw kan hriatthiam tawn chuan tih kha chhungkaw din, nupa din chungchang chuan lo duh tawk e sawi tur a tam ang a, khami kan pu Iakof-ana a sawi chungchang atang khanin kan lo zir ni ta se lang, tlang lamah te khian ka mi ka len chhovang, khawi lam atangin nge mi tanpuitu tur a lo kal ang, min tanpuitu tur chu Lalpa Pathian lei leh van siamtu hnen atangin lo kal ang. Chuvang chuanin kan mang ang a, kan hrehawm kan tuar thin a nih pawn Pathianin min tanpuitu tur ang tlai pawn ama hnen atangin lo kal dawn tih kha kan beisei thin tur a ni. Chuanin kan parasat en ve ta ilang. Engvangin nge ni Rakheli kha Evrat kawngah khanin phum a ni tih chungchang kha kan rawn sawi ang kan ti a, kan sawi nual tawh a, khami kan parasat chungchang ni lo pawh kan thu hlawm pakhat nupa insiam chungchang kan sawi nual tawh a, tun hi kan sawi leng a hemi thu hi. Genesis bung bung 35 chang 19 leh 20 chuan tian a inziak a. Tin, Rakheli chu a thi a, Efrat kawngah chuan a phum a. Tin, a thlan chungah chuan Jakoba chuan lung a phun a, chu chu tun thlengin Rakheli thlan lung phun a ni tih kan hmu ta a ni. Mi Farsing ho chuan tian an lo zawt a, Engvangin nge ni Rakheli chu Marat Makpelah chuanin nga te phum a nih ve lo? Tiin zawhna an lo zawt a. Midrash Rabbah chuan tian a lo chhang a, A thihna nen kha inhnaih em alawm, a thihna hmun kha khalaia thihna hmun bul a nih vang khanin Bethlehem-ah a thi a, chuvang chuanin khalaia Bethlehem-a phum mai kha Evrat kawnga Bethlehem khami hmun vela phum mai kha remchang zawk alawm tiin chhanna an lo pe a. Tiang hian lo sawi bawk a, chumi Midrash Bereshit Rabbah tho chuan tian a lo sawi a. Yaakov-a chuanin hun hnuhnunga thil lo thleng tur a hmu a, Chuvang chuan Rakheli kha Evrat kawngah chuan a phum ta a ni, tiin. Engtiangin nge chutah chuanin nakinah hun lo la thleng turah a fate Juda ho, a pate ho, Israel hote chu khami kawng atang khanin Galut-ah ram pawn an la chhuak dawn ni tih a hmuh vangin, tiin an lo sawi ta a nih chu. Jeremia bung 31 chang 14 ah kan hmu a, chu chu Rakheli ṭah thu maw? Rakheli chuan a fate ngaih avangin a ṭap a, mahse tumah hnemtu an awm si lo, a fate an awm tawh si lo tih chungchang a mi ziahna kha kan hmuh ni chu. Tah chuanin hriatthiam lo tum ta ila, eng nge ni? Midrash a chunga kan ziah kan sawi ang khianin kan pu Yaakov-a chuanin Rakheli chu Efrat khaw kawngah chuanin a phum ta tih kan hmu ta a. A chunga kan sawiah khian pahnih chhan kan sawi a, pakhatah chuanin nge ni kan tih chuanin a thihna hmun nen khan a inhneih a, chuvang chuan hmun remchang a nia phum ta mai tih kan sawi a. Pakhat leh chuanin enge ni kan tih chuanin a thla te zelah nakinah a a thihna kawngah khanin sal an rawn chhuak dawn a, chuvang chuanin khatah khanin anmahni tana tawngtai sak a, anmahni tana Pathian hnena Pathian zah ngaihna dil turin khatah khanin kan pu Yaakov-a khan a phum ta a ni tiin Bereshit Rabbah chuanin a lo sawi bawk a nih chu maw? Chumi pahnih chu a ni ta. Chutah chuanin khawiah nge ni khatiang ang tan chhan kha kan khakhamim ten an hmuh kan tih chuanin Jeremia bung 31 chang 14 kan ti ta a. Lalpa chuan heti hian a ti, Rama khuaah thawm an hria a, mithi ngaia tap tlawk tlawk Rakhelin a fate a thah a, a fate an awm tawh loh avangin thlamuan phei ni lo tih chungchang kan hmu a nih chu. Chuvang chuan khat tah khanin a phum mai alawm tiin a lo sawi ta a. Hriatthiam kan lo tum ang. Kan pu Yaakov-a chuanin Esauva chanpual tur thlan hmun Makpela chu lei a. Esau chan kual tur han tih chuan eng nge ni awmzia kan tih chuan fa u ania Esau kha mi fel leh mi tha chu ni se a chan tur anga Makpela kha ngaih angin a lo ni ta a nih chu maw. Chutah chuanin marawh chu fa u nihna a ngaih nep avang khan khata an inlei tawnah khanin kan pu Yaakov-a chuanin khami Makpela kha a lo lei tia sawi kha a lo ni ta. Chutah chuanin Sefer Meor ah chuanin tiang hianin a lo ziak a, Bereshit bung 25 chang 31 ah Esau-a chuan a fatir nihna chu a ngai nep a ni. A fatir nihna a Makpela pawh chang tur, khatiang zawng zawng chang tur nihna kha a ngai nep a ni. Chung an ro zinga an ro a ro fa uina a ro zinga thil pakhat chu ram a ni a. Chung ram zingah chuan Makpela pawh chu a tel ta a. Tah chuan kan pu Yaakov-a hnenah chuanin dal chhum kawi dal chhum kawi sen mai mai khanin a hralh ta a nih chu. Ka u nihna kha a ngai nep a. Chutah chuanin kan pu Yaakov-a ta chu a lo ni ta. An inleina lehkha pawh chu kan pu Yaakov-a hnenah chuanin a awm reng a, an thu ziah maw an fa kan Bible-a kan hmuh hianin thil pangngai ang mai hian kan hmu a, dal kha mi pe la, i fo nihna mi pe rawh tih ang mai hian kan hmu a, mahse khati ngut kha a ni lo nih chu. Enge ni tih chuan chumi chu ka ta ning a, chumi chu ka ta, chumi chu ka ta tih khatiang kha official thila thil inlei sak reng reng chuan kha kha dan a ni ta. Chuvang chuan khatiang khan an inti fel thlap ta a, khami lehkha kha kan pu Yaakov-a khan a kawl reng a nih chu maw? A kawl reng ta a. Kan pu Yaakov-a'n a malsawmna an a fa u nihna a laksak a, a malsawmna a rawn laksak leh khanin kan hria a. Esau-a khan a rawn sawi chhuak ta tlat a nih chu. Engtin nge kan tih, engtin nge rawn ziah kan tih chuanin a mak pela a lei chungchang pawh chu ram a lei a laksak chungchang pawh chu rawn sawi chhuak ta. Engtin nge sawi chhuak kan tih chuan tin ani chuan a hmingah chuan Yaakov-a an vuah dik hle lo em ni? Hei vawi hnih lai mi lan tak hi ka fatir nihna chu min laksak a, tin ngai teh tunah hian ka malsawmna min laksak leh tak hi a ti a. Chutah chuanin a pa hnen chuan malsawmna min la zuah sak lo vem ni? a ti a. Esau-a chu a thinrim hle mai a, pa khan malsawmna Yaakov-a kha a lo pe ta si a. Tah chuan fatir a nihna pawh kha a hrala pawh kha a rawn sawi chhuak a, vawi hnih lai mi lan tak hi ama duh dan thlap a hralh chu ang a, mahsela a rawn sawi rang tlat a ni. Chuvang chuanin eng emaw lungawi lohna, eng emaw lungawi lohna tih chuanin ih a rilrua Makpela hralh tel loa inngaihna kha chu a lo nei tih chu a chiang ta. Kan pu Yaakov-a chu tlan chhe ta, chutiang chuan Esau-a, Esau nen tuna kan parasata an intawh dawn pawh khan Esau-a minister kan ti mai, Esau-a aiawh te nen intawh dawn pawh khan a fa u hralh chungchang ah a inhnial leh a Makpela chungchangah tih a sawi a ni. Makpela hi Esau-a'n ka ta chuti khati tih kha a tang ve tlat a nih chu. Tah chuan kan pu Yaakov-a lo thih hnu chuanin Gamara Gamara Sota chuanin a mut. Gamara Sota chuan tian tian a lo sawi a. Yaakov-a phum tura Makpela-a an lo kal hun chuanin Esau-a pawh chu lo kal ve a. Amah dang tur chuan a lo kal ve bawk a, anmahni Yaakov-a phum lo tur chuan kan siura kan tum ber kha tuman a thupui kha theih ni loh tur nia, engvai nge Efrat kawngah khanin kan pu Yaakov-a khan Rakila a phum tih chungchang kha nia, thupui kha in lo hlauh daih nge. A ngaithlatute pawn a thupui kha in rilruai in lo kawh sa reng ang khanin enge ni a thawnthu kal danah kha in man leh zual dawn a. A lo thin hi chuan Gamara sawtah chuanin tian tian zia a lo ni ta a, Makpela phum tur chuanin kan pu Yaakov-a chu Kanaan Aigupta rama a thih chuanin a fate hnenah chuanin he ramah hian min phum tur a ni lo tiin chhan hrang hrang te vangin Aigupta rama phum kha a duh lo ta a, chutah chuanin Kiriat Arba chuanin Makpela phum tur chuanin an lo intitlu ta a, chutah chuanin a fate chuan phum turin an rawn kal ta a ni. Kiriat Arba kan tih zawk an hria, Rabbi Yitzhak chuan tian a lo sawi a, Kiriat Arba tih chu nupa tuak li phumna a nih vang tiin a lo sawi a, chungte chu kan hria a, Adama leh Khavai nia, Avrama leh Sarai nia, Yitzhaka leh Rivkai nia, Yaakova leh Leai ni ta. Tah chuan Esau-a chuan tian a lo sawi a, Keimah phumna tur a nih hi, keimah ta tur a ni, ka ta nih hi, chutiangin ka fa u nih laia ka hralh lai khan he makte lai ka hralh tel reng reng hmei nem ti ta tlat mai nih chu maw? A chhang ta tlat mai a, ka fa u nihna chu ka hralh a, mahse he thil hi ka hralh tel hran lei nem tiin a sawi ta. Tah chuan a fate ho chuan, A nih chuanin Aigupta ramah kan pu ina a lehkha kan pa Yaakov ina lehkha in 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 hralh tawn a, in lei tawn a, fo in na in lei tawn na chu a nei reng alawm. Zula selang tiin Naphtali chu an tir ta a, Naphtali kha tlan chak deuh zukpui ang mai a tlan chak an ti a maw engpawh chu ni se an tir ta a, zuk. la tur chuanin. Chumi hun lai chuanin Khusim an tia Dana fapa chuanin bengchhet a nia, enge ni kan pu ruang hi engatinge hetia ramsa te ang mai a mawi thi enge ni tia in dah reng ni tia phum lova mithi ruang dah reng hi a sur alawm. Hmelma pawh ni se, mi khaihlum pawh ni se, ni an tlakpui tur lo, ni khawthim thleng thlengin mithi pawh khai tur a ni lo. Chuvang chuanin kan pu kan pu kan pa kan zah em em Hetia hete phum lo a in tih khaw tlai reng an ten han hrilhfiah chuanin ani kha ri ta phut a an tia i Esau-a chu a tiang chu la hlawk a, a hlap a, a tlu ta a an tia. Chu chu a lo ni ta. A chunga kan sawi mahse mahse khet sawta tuna kan chhiar ang khanin Esau-a khanin Makpela hralah khan Makpela chungchangah kha chuanin an fa u nihna in hralah khan a lo pawm reng reng lo tih kha a lo lang ta. Chutah chuanin Makpela kha an inhnialna, inhnialna, Makpela hi ka ta, i ta tih kha an inhnialna kha an ta. Chumi lo nih chuanin thing eng nge lo piang thei kan tih chuanin tun kan parasatah kan pu Yaakov-a leh Esau-a chu inrem takin an in an intawk, a intawh dawn chuanin eng emaw in inbeih tum ang chuanin han lang mahse tawpah khan inrem takin a intha then ta. Chumi nih lai karah chuanin Talawm an chunga unau chunga a awm kha kan pu Yaakov-a khan a duh em em a. Tah chuanin an inhnialna kha kan sawi a, nichina kan sawiah khanin Esau-a lam kal tirtupa leh tirhpa leh kan pu Yaakov-a inhnialna pawh kha Makpela chungchang a inhnial chat kan tih kha maw a intawh dawnah kan tih khan. Tah chuanin Rakheli a lo thih kha chuanin Rakheli thih kha chuanin a u Esau nena an inhuatna chhan pakhat Makpela chungchanga kha a buai tlat a nih chu. Awmzia chuanin Rakheli kha a thiah khanin Makpela chuan va phum ta se chuanin Esau nena a u Esau nena a inrem zo chu a intha thin chiah kha. Ngati nge ni ka hralh hleinem tiin Esau kha a rawn let leh nga a inti thinrim mai dawn ni. Chuvang chuanin a ani chuanin tiin Makpela phum loh mai chu ti tlu ta a. Tah chuanin Efrat kawngah chuanin a phum ta tiin an lo sawi ta a. Chumi pawh chu lo ni ta se, enge ni buaina lo awm leh thei ta chu? Leai phum hunah khanin buaina a awm lo mi? Leai chu Esau-a thih hma a thi ni lo em ni? Ti kha ngaihtuah awm leh ta ni chu. Enge ni kan tih chuanin Leai kha tuna an buaina, tuna Khusima pawn Masekhe Sota a that kan tih ah khanin enge ni kan tih chuanin Yaakov-a thih an phum chungchang a nia. Yaakov-a thih hma deuhin Leai chu thi a. Ani chuan Leai chu ngatia phum si a, ngati nge ni khatiang khan a awm theih? Enge ni, enge ni a rawn sawi tum? Tiang hianin rawn chhunzawm a, mi dotute chu hnuchhawnin i awm tir ta bawk a tih chungchang hi Tehillim bung 18 chang 41 ah a rawn sawi a. Hemi chuan a rawn sawi tum chu Yehuda a ni tiin rawn sawi ta. Tah chuan Rabbi Yehoshua ben Levi chuan tian Rabbi Yehuda bar Alma hmingin a lo sawi a. Masoret Agada chuanin tiang hianin a lo sawi a, Esauva kha Hushima khan a that lo, Yehuda in a that zawk alawm tiin hian rawn sawi ve leh a. Nge ni kan tih chuanin kan pu Ishaka lo thih hunah chuanin a thlanah chuanin vui turin Esau-a te, Yaakov-a te leh hnam 12 te chu an rawn kal a, tiang hian ziak a ni a kan hmu a. Bereshit bung 35 chang 29 chuanin tiang hian kan hmu a, amah chu Esau-a leh Yaakov-a leh a fate chuan an phum a tiin Chu chu Ishak an phum chungchang khan ta. Chutah chuan Maran Makpela chu an rawn kal ta a, an rawn thleng ta a, chutah chuan an vui dawn a, tikhan an awm khawm laih laih a. Tah chuanin a pa chu thlan chhungah chuan a zu lut a, anni pawh chu an lut ve a, amaherawh chu a pa kha fate hmaa lungngai hmel leh eng emaw an tap vel tur kha nuam lo a ti ang, a zak ang tih an hlo vang khan an chhuak ta a nih chu. Chutiang chhuah velah chuanin an ti a, Esau-a chu a inhnawh lut ve leh ta a nih chuanin Yehuda chuan e nih chuanin Esau kha lut ve ngawt mai, ka pa haw ropui si, ka pa kha thah tum ni ngei ang tiin a tlan lut ve leh ta. A va hmuh ang ngei chuanin Esau chuan a pa chu thah lo tum mek a, chutah chuan a hnung lam atangin a that ta a tiin an rawn sawi ta a ni. Chumaw ni sina kan sawi a chang kan sawi laiah kha enge ni kan tih chuanin Tehillim bung 18 chang 41 kan ti a, nangin mi dotute chu hrui hnuchhawnin i awmtir ta bawk a tih chungchangah khanin Yehuda ni kan ti a. Engvangin nge ni hnung lam atangin a thah kan tih chuan a pa hmel leh Esau hmel a sen deuh a ni mai Esau kha Yaakov-a hmel neiin ang lutuk a pa te hmel ang chiah chiah deuh thaw va thah emaw va vuak chawr emaw va thah mai kha chu a thei bik lo a ni chu. Chutah chuanin eng khawiah nge kan hmuh kan tih chuanin tiang hianin a rawn sawi a. Vai khi ah chuanin i kut chu i do te nghawngah a innghat ang tiin chuvang chuanin a hnung lam atangin a fa bei ta tihna a ni. Chumaw a pa a pa an em avang khanin hma lam zawng chuanin that hreh deuh niang chu. Heta kan hmuh ang hianin a nihna chuanin Yehuda ina Esaua kha Ishaka an vui hun laia that ang khanin a lang ta a. Chumi nih chuanin Rakheli an phum lai kha chuanin kan sawi tawh a, inhnialna leh buaina la awm thei a nia. A nih chuanin tlai atang kan hmuh ah chuanin Ishaka vuiah khanin Ishaka vuiah khanin Esaua kha lo boral ta chu ni se, buaina em em awm lo tur anga ngaih chu a lo ni ta a ni. Chhan chu nge ni kan tih chuanin nge ni kan tih chuanin Leai kha boral tawh anga rawn langin a rawn sawi ang khanin a rawn lang ta a ni. Chutah chuanin kan sawi a, Rakheli thih lai kha chuanin intihbuai kha e kan pu Yaakov-a khan a duh lo a. Anih chuanin eng pawh chu lo ni sela, he Leai thih hun lai hi, Leai kan kan pi Leai thih hun lai hi chutiang taka chiang taka zi emaw, a sawi emaw hi a kum ang zawng leh eng emaw zawnga sawi a tam lo maw? Eng hun lai chiah nge an tih chuanin sawi sawi fiah sawi fiah chiah chuang loin sawinah chuanin Yosef-a hralh hun lai kha hralh hun lai bawr khan a ni tiin an rawn sawi a nih chu maw. Tah chuanin kan pu Ishaka kha Yosefa hralh ti mai la, unau tena Aigupta rama chhuk tura an hralh hun lai khanin kha a mi hnuah khanin kan pu Ishaka kha kum 12 la dam a. Chu pawh chu ni sela, Leai kha a thih hun kha chiang taka Bible a inziah lem loh avang khanin kawng leh a hun lai tih ringawt avang khanin a Ishaka thih hnu pawh a lo ni thei tho nih chu. Chutah chuan engpawh chu ni sela, ani chuan nichina kan sawi ah chuanin inmil lo a va awm tawh awm ve tih kha ngaihdan awm thei ta. Enge ni kan tih chuan mahse Khesawtah khanin nichina kan sawi khanin Yaakov-a vuina ah khanin Husima khanin enge ni kan pu Esau-a kha a that ta tih anga sawi kha a lo ni si a tih ngaihdan kha rawn awm leh ta. Anih chuanin tlaiah an rawn sawi remah chuanin a chunga mi nichina kan sawi Iskhaka boral laia a that tih kha chu midrash dang a ni ta. Pakhat lai rawn sawi ah chuanin nih chuanin Khushima khan a vawr ringawt a, a vua a hnung lam tang khan a thi lo a, a hnuah chuanin a rawn hnuk rawn chhat tu tak chu Yehuda a ni ti a rawn sawi kha a ni leh ta. Ta chuanin eng pawh chu lo ni sela tiang hianin thil dang pakhat a rawn sawi leh ta. Esau a thih dan chungchang, Esau thih dan hi hmun pum velah tikhan kan rawn sawi ta a nih chu maw eng pawh chu ni se. A kan sawi tum ber a kha hlat loh tur. A chhung thawnthu tam tak hi midrash a nia, sawifiah pawh kan sawifiah thiam lem lo a, marawh chu a ni awm a hemi kan thu ina a rawn tum a, a rawn hrilh fiah kan thu tum rawn sawifiah na tur khan kan rawn tel a ni ta a. Tah chuanin tiang hianin lo sawi leh a, kan pu Yaakov fana Leai a vui hun lai, a sun hun laiin alawm Esau chu tha a ni tiin chu chu enge ni kan tiang hian rawn sawi ta. Mufa Beit HaMidrash Kheder Gimel ah chuanin tian lo sawi ta a. Tah chuanin Esau-a chuanin tiang hianin a rawn sawi ta. Esau-a chuanin a thil te chu a la a, tichuanin anmahni leh mahni lam pawh chuanin an intuah khanin tawh an intawh hun lai tun kan parasat ah khan intawh hun lai khanin an han inremsiam a tikhanin Esau-a chu ama Yaakov-a lo lamah kal a tikhan an intha then a tikhan an then ta a. Chumi chungchang chu Bereshit phung 36 tang rukah khan kan hmu a. Tah chuanin an intha then ta. Chuta intha then hnu chuanin Rakhil chu lo thi ta a. Tah chuanin tha then emaw tih laiah khanin Esau-a chu rawn let leh a, indo tur chuanin Nisina Midrash lai chang kan lakah khanin a rawn lut leh a, indo turin rawn let leh ta a ni. An awmna khua, kan pu Yaakov te awmna khua chu rawn hualin tikhanin indo peihin a rawn kal ta. Tah chuanin kan pu Yaakov-a chuanin a nupui Rakhil sun lai a nia, mang ang em em a. Tah chuanin a kian a lo chhawn a, kulh chungah chuan han dingin tiang hian a han sawi a. Unaupa, inrem tura lo kal i niang maw? Inrem i duh em? Inrem ang hmiang chutianga indo te chu ninawm tawh lo ang, chin lawkah kan inrem chiam tawh kha. Tiang zawng khan lo bei a ni. Tah chuanin ani Esau chuan lo pawm aw zawng lo mai a. A lo pawm lo takah chuanin Yehuda chuan tian a sawi ta, a pa hnenah chuan. A pa hnen chuan tian a lo sawi ta, Ka pa, hei i hmangaih em em a, i kuangkuah a, unau I ti a, mahse engtik lai pawhin nangmah that turin a rawn kal zel hi, tiin. Tah chuan Yaakov-a chuanin, E, chutiang a nih chuan, hetiang reng reng a nih chuan kan mang ang a, kan nu leh Rakhil i tia boral lai ni bawk a, chumi chuanin nin awm em mai tiin a thal kha a la a, a kap a, a that ta, ti a. Esau chu sawi a ni ta a ni. Eng pawh chu ni se kha kha enge ni kan rawn sawi kan tih chuan engvangin nge Efrat kawngah khan Rakhil kha phum a ni, engvangin nge Makpelah phum a nih loh tih kha kan pupui khan ta. Chu chu tiang hian ka rawn sawi fiah dawn ta ila. Tuna kan rawn sawi pek tam takah khan leh ai a phum kha chuan Esau a tibuai Esau a tibuaitu tur awm tawh lo tiang zawng deuh hlir khan a rawn sawi ta. Chuvang chuan Rakheli kha chu tiang zawngah khan lo dah fel ta ila. Chutah chuanin a boral ve miau kha chuanin rawn tibuaitu tur Makpela rawn hmuh tur kha awm ta lo a ni. Chutah chuanin enge ni kan rawn hmuh theih kan tih chuanin Rakheli kha chu phum ta seng a phum veih chuan a unaupa kha rawn thawk anga a intho ngei ngei dawn a ni. Kan chu a inchuh lai ni vang khan. Chuvang chuanin Rakheli a lo thih hunah chuanin kan pu Yaakova chuan Makpela a phum loin Efrat kawngah chuan a u Esauva thinrim unau inremsa thinrima rawn thawk leh tura rawn inpuahchah leh mai thei. Khatiang ang dinhmun a nih reng laiah khanin a thinrimna va cho tho leh tura Rakheli han phum leh kher a kha a ti ta lo a ni tia sawi a ni ta a nih chu maw. China kan sawi khan thil pahnih chu kan sawi tho a, enge ni tih chuan a kalkawng a nia, hmun kha hnai vaia thihna hmun a nia, chu bakah chuanin kan pu Yaakov-a'n thlarau lamah lo hmu lawk a tih te kan hmu a, amaherawh chu tlaia a thu tawpna a rawn ziah ah chuanin khang pahnih te pawh kha dik lo kan ti lo a, a thu tawpna a rawn sawi ah chuanin unau inkara inhuatna awmsa tawh tipun lun leh tura Rakheli Makpela a an inchuah an inhauna an unau inhmuh thiam lohna chhan pakhat va tih nun thar leh a, va tih alh thar leh kher a kha kan Pu Yaakov-a khan a duh lo a ni. A chhan chu an inrem zo cho a, Bible pangngaia kan hmuh ang khanin, Torah Khumas-a kan hmuh ang khanin an inrem zo cho a, mahni ram mahni ram lamah an kal zo cho a, Rakheli boral ta tawh khan ang kha a ni ta e. Tia sawi kha a lo ni ta a ni. Chuta tang chuan nge ni kan zir chhuah theih kan tih chuanin tiang hian lo sawi ta ila. Pawimawh deuh mai a ni. Halakha hianin tih tur a awm a, adif a awm a, madif kan tih hi a awm a, tih loh tur pawh a awm a. Enge ni madif kan tih tur kan tih chuan tefilin chu zem ngei ngei tur a ni, tefilin neih tur a ni. Mahse tefilin ah khan mehudar a awm a, mehudar kan tih chuan a tha zual a awm a. Lulaf ah pawh lulaf vai tur a nia, lulaf ah khan kawser a awm a, kawser leh zual a awm a. Kawser leh zual ah kha duhtui te chuan a duhawm e an ti a. Chuvang chuanin kawser leh zual ah kha va lei ta ila, cheng 300 zaliin lo to belh ta sela i chhungkua ah khanin pawisa kha lo tlak ran phah sela, chhungkua in hauh phah sela, a man hla em, man hla lo ni chu. Chuvang chuanin Makpela a inphuma kha tawng mawi lo no sela, thil tha, thil thil duh thusam chu nia. Mahse mitzvah 613 ah hian a awm kher em? Chuvang chuanin thil tha halakhain min phut chu kan tih ngei a ngai a. Mahse halakhain min phut ve lem loh, mahse hei hi a duhthlan awm e a han ti tan chuanin tih ang hi chu inhauhna leh unau kara inhauhna leh chhungkua a inhauhna thlen thei tir a nih chuan a aia pawmzam awm zawkah khan kan kal mai thin kha a lo tul thin e. Halakhaina a sur a tih si loh chuan khang kha tuna kan zir chhuah theia thil pawimawh em em chu a lo ni a, dah ta ila kan kawm tlang kan kawm leh zual zuai anga halakhaina min phut a nih si loh chuan thil tha leh a a tha zawk alawm kan tih vang mai a, a tha lam kan bawh a, chhungkua a inngaih lohna leh inhirhngawhna leh unaute kara intihbuaina thlen dawn ai chuan halakha pangngaina min phut a kal mai ang kha a lo tangkai chin, lo pawimawh chin kha a awm thin. Chu chu hemi atang hianin kan zir chhuak thei a ni tih kha kan thu tawpna ni ta se lang ngaithlatu zawng zawng te in chungah ka lawm tak zet a, Lalpa Pathianin veng cheu se lang hriselna tha, damna tha nei ula, in damni khua te Lalpan ti sei rawh se. Toda Rabba u.